movie bulin tranna chuan mi pa telan dan chungchang fakna hi an lo chhuah meka ma se he thu soitu ero hi chuanin mi pamit meng moi takle pian thiam tak tak tele mel tha tak tak te jok chu soilovin tun tuma chuan mi pa mel lam le pian zia lama chuan tur nei lem lo pui mamo ngoi ngoi te an ron thur bing don ani thil siam chu thar handsome suit an ti mai chu mi te mel sia tur an pholan na ni ani a he su thi abik taka mi pa mel chia mei chia te na an chu e kha vak lo te tran puina tur siam chu ani nge nge ma se he thil siam chu thar hian an lan dan chu athak dang lam hlen don lova chu handsome suit an ti mai chu an hak chung chuan tlangwal mel thatak le pian thiam bok si anga chuan an lang reng thei don thung ani movie a achang tupa kum somthum pathuma upa takuro churon langin ani chu asiam lam thiam takle pian pui ba na yang chi kha ani a mitin mei chuan takuro chu thian angin an ngai na veka ma se nulat langwal in ngai zon na lama thungero chuan ngai na tu le betu anei ngai lo thung nula abiak ve chang chuan atak sari na narkowang tele apian brel ang tak te chia chwa tir tu mei chau an ni le zel sia atlei rol chhuah tir ve lai po in nula za ai tam ma in ngai zong tura abem na an hnol sak to ani chu mai alani lo chung zinga mei che somnga pani te chuanin trapur chungin an kalsana chung zinga nula somni panga in police te hena chuan an report zui bok takuro hmangai na kalkong chu engma lo mai ani a ama in rin tok na te po tlemin ati niam pha ve devani ma se chu tiang zong zong thlenna chan chu a mel chiat wang chau chu ani hemi awang tak hian handsome suit siam chhuak tu te ambassador ni tur zinga perfect bear ani reng ani tlai khat chu dan pa ngaya takuro in ei alo siam mek lai chuan nula mel thatak hero ko chuan ama chu aron me hlol maya nula chuan a restaurant a tirka tur na chu adu hi lo ni a resume po en boy masalo chuan takuro chuanin nula chu a mel tha ati ema wang chuan a chhor ta ngala ni te aliam zela takuro chu hero ko izuna chuan a waina to hle amita chiang taka ain chang po a atlan chiat mai lo awang chuan hero ko ipo chuan adu let ve ngei tura angai bokani takuro om lo hlan chuan a hnuai thok tu dang te chuan hero ko I chu engwanga khopui lama na thok tu thatak tak a om reng laya takuro a restaurant kher thlang nge ani chuan zota hero ko I chuan chu restaurant a chuan a ma dei to in apa ne na an local dun to thule an ei in mante an pek lo wanga thok tu pakhatin alo hau mek laya takuro ina an pek lo chante a zo hnuwa nakin lama pe mei tura alo ti dan te chu a soi chuaka takuro a thatna chuan hero ko I thun lung chu khoi hle in chumi awange maya chu muna thodu thlat ani thu chu a soi chuak ani athu soite an ngai thlak zo hnu chuan pa upa deu to pakhat hi anin takuro a chuan a topa chuan nula thin lung a khoi ve ta ni chu atia mundang lo lang la in takuro chu a thian tenen an chuak hawa hi se le to don hena chuan a mel chu chia an ti le ti lo chu azota an soi chiang dot lo na a mipa an hriat zinga hmel cheberani ti thu chu an hriani nima sela a hmel chiat na le lan moi lo na chu midang adu telaka ari ruput mang te soi chuangam lo tir pha tu atar mangai lo tur chuan an fui sau sawa ri ruboi tak chungin takuro chu children park a chuan kalin rei tak chu chulai hmuna chuan a om wanga ti chuan handsome suit zuar tu pa chuan aron bia a until siam chu atana an brand ambassador tur hian aron soma ma se takuro chuanin lo narin a hmel chiat zia chu mi te hria ta pholan adu lovani atuk lam chhun chofa khun lai vel
an customer te thinlung po chu a hne ta veka ma se takuro chuanin ngai zong lam ni lawa thian ang zoka a en thu chu a hre thiam ani takuro le moto ite chu anom dun changpon an chhai vel thin takna a takuro chuanin fiam thu mai anga angai sak zel ani ma se a hnuwa chuan takuro po in adu ve tran tatel tela ti chuan kar khataliama takuro chu modeling agency a chuan kalin an manager chu avabi a avoi khatna turani boka in post chu athiam lo lulai khop mai robot ang deuh hian a khong tru mai ani midang te chuan lo fak thawin a hmelthatna chuanin a in post thiam lo na mai te chu a thup moi zo tho an tia thalak te an zo hnu chuan supermodel raika nen chuan anin hmuwa an industry zuang lu tur chuan anep ma tin ani khatna an ban ngal mai chu aringa ma se takuro chuan a mishing rem hriat na thiam thil nei hmang chuan a hne thuaya adam chunga avoi khatna turin raika I chuan veile duruk em anei ve ta ni raika chuan takuro chu a in lama zanria kil pui turin a soma zana chuan takuro chuan a thian thaber pahnih hi so le todo te chu a hruai ve a siam thiam zia te chu phaulangin thiam an ti hlom khop mai tuna chuan a hmel tha mai ani to lova siam a thiam zui bok nen fakna tong kampo adong no fakna tong kampo a hma a in adong na sa to ngang mai ani zan hun an man ho lai chuan a hmai tuam na chu tlatha sekin a o te chu a in thlang le thut thina voi khatna a phei chuan to do chuan ama ang chuan aloin khai khin chin vela ama ero chu tu ma she chu man lavin a in lama chuan a hong le theita shrama midang hlak anga anun man reng chu aning to hlea a hma a siam thin hun lai chu angai to hle ni moto po chu atuk lama an ei in bot sei tur siam laia takuro pui tur chuan restaurant a chuan alo om ve a ala du zong tak asak saka wangin ban bun apea takuro po in alo lom thiam hle an kut chu insipalin an pahnia chuan trek chokhi a om ve a an om dan chu hre thiam ri mai lovin mena thlak an thlang ta zoka landan dang le a chuan takuro chuan modeling lampanga na chi sang hmuwa advertisement a le thil dang a thalak te chu an chuain an tar lang chuaya alo du thu sam thin rama chuan atakin a cheng me kani akal na lama pianga chuan nula tam takin an zui huaya atopa phei chuan ko pui tur chu athlang fela hunte aliama raika I chu takuro mi zia chu angai na tawangin alaka chuan aluang liam to hlea ma se takuro ero hiroko ilama chau aril ru apethung siani din mun sang tak ara hnu chuan a hmel thatak pu chung chuanin hiroko inen chuan anin hmule ta a movie ami angte chuan a hmangai na chu alan chhuwa tira hiroko inena chuan hmel hriat lo tlangwal ang chuan a in lan ani hiroko I chuan chuan lam siamin takuro chu akal san ta daya ma ni in hnem nan takuro chuan aza awangin min bengam lawani ang ati taringota chumi hnuwa chuan motoi le takuro te chu bazar turin an chuak duna an holama chuan motoi chuan takuro chu amut a futsi alawani ti chu a muthiama a hlim pha deuh nan ti in hlim taka mi bazar lai thalak sakpui tur hian a soma atira phei chuan chutianga mi nui war lai le hlimlai hmel lo lak chu a thlak viau vina shia ma se a hnu chuan hlimna chu thilhote te atanga in tan reng alo ni ti chu a hria chhuwa pha ta ni moto I chuan takuro ice cream ei lai thla chu alak saka a entira a hlim hle takuro chuan a hriat lo karin moto I chu alo du tran to der lo ni zana chuan moto I chu aril ruwa chuan a cham renga bazara a thalak te chu a en renga shooting an zo hnu churon lang lain takuro le raika te chu afalin an lo om dun meka kaira chuan takuro chu afopa ma se chuti chungpo chuan kaira idu na le id na chu takuro chuan anei chuang reng lo ma se nula hmel thafo theina hun rem chang anei chu mai phal big du teunang lo tang chung lovin kaira in alo fo na chu thatak hian alo chang le ta chuti anin fo lai chuan kaira I chu moto yanga chuan amit thani ankal thui trep tia chuan a om dan chu nuam tilavin tobri tur hian kaira hne na chuan a shila hmangai na anchen ma a inti fai ma saka du thu shilin bol in lam chu apan ngal takuro chuan asu thak chu tuilumati hu thiang lawani ti chu alo manghil pala athil ti swal hote chuan a thuam in bel chu hlipin mel chetaka chuan akir ti le ta supermodel ne na hmangai na anchen dun theina tur hun rem chang chu a hlau pha don ta ni kaira I pindana tang chuan aro ka re ruin in lama a ho theita shama
atuka chuan studio chunga kaira inen chuan anin hmulea ami padu te reng in an la hnar ngai lo awang chuan kaira thin chu arim khop mai ma se takuro chuan chuan lam siamin an in leichin na chumuang marakal puya that zogarin thu ashilta a chumi hnuwa chuan manager chuan takuro chu brand lar tak pakhatina an buat sei tur an annual fashion show anin lan tura an som thu chu aron soi choka chu chuan fashion lama akal kong tura na satakin hunrem changa chop chu asak theidon ani ache tha ani phot chuan an soi hau hnu chuan takuro chu tuiluma in bolangai thu an sila ma se takuro chuan alo du lo na samai in bolau theidan kong ringot chu angai tua model zinga pakhat takuro tu chuanin thil diklo a ngei chu aring hetani zanani a mi zong chu takuro pian chamlom na abot se a chuan an kalveka takuro chu modeling company tenen chuan $1 million ngaman deal chu an sign ani takuro himhmel ngei theilo tu chuan coffee satak hian takuro chu aron the buaka vani thak takin eng chu aron thim man lawa chumi hlan chuan takuro chu chak tak hian lan choka akal lama chuan akorte chu a chheveka hmelthatna suit an zorna showroom a chuan kal lein alo umate hnena chuan suit thar lei adu thu chu ashila chumi te chuan hak hlen thei chi phel thei to lo hi an lo ko hmuwa ma se chumi chu alaya a ha to ani chuan anun hlui te chu akal san veka a thlau thak atul to don ani thuthuk na chu siamin suit chu alei ta thuaya a holama chuan nu pakhat nen hian an bas chuan a chuan in tau palin me chakhoi ching anga an ngai pha chumi awang chuan police station lama an sroi ngal bok a hnuaya na thok pakhat hianin aron bel chuaka ina a ho hnu chuan motoi chuan chutianga me chia te khoi du turmi ani loti a chian thu chu takuro hnena chuan aron shila takuro chuan thudik engkim chu shilveka tuma ma se motoi chuan akal liam san le ta zoka reilo te hnuwa chuan hero ko i chu restaurant a chuan ron kirin in biak pui tur hian aron som pak pakhata chuan kalin hero ko i chuan takuro ana a hnena a hmangai thu apon chu alaya a hlimzia te chu a soi chuaka takuro chuan fiam thu thonan mai maya hmang anga ngain hero ko i chu kalbo tur hian a shil hero ko i ron lan le na chuan midang anga lan tir le du na apek pha chumi hnu chuan hmel thatlen na su chu a ha anun pa ngai chu theihngil to atumani atuk chu fashion show nei hun tur chu ani to a takuro atana hun rem chang lutuk tur ani ma se moto I chungai to in khoilaya emo hian to swal tokin bike hian alo suwa chu thu takuro a an siat tir hnu chuan a thong hle a rilrfim po aput ma ho chuan stage in lan tur hian an nam phei ngala ma se kalchun zom ta mai lo chuan a mel that lai sing nun chu adu lawani ti chu a hre chuak ta a moto inena an bazar dun lai hun kha a hlim lai berani ti chu a hre chuak bokani so an nei na hmuna tang chuan rang takatlan chuak ngal watin moto I omna lama chuan kal atuma ma se asut hak lai chu hli thei chi ani to lawani ti chu a hre chuak le thut akong sia chun hnung ber chu thlangin avun chu zei atum taringota wane thak lutuk tak main atak sapa ngai chu anei le thei ta hlau mundang chu ron lang vele in takuro chuan damdoi in chu athlenga chet sual na a chuan moto ni lovin a bike khal tu jok ana ti chu a hmuani moto I himpial mela mu chuan adam song songa mun re lai taka chuan in befalin takuro thil mu chuan abar khei tak zet moto I chuan asu thak chu hlipin hirkoi alo ni reng mai alandana wang chawa mi pa ten an du thin chu ning to hlein mi pa te fia nan chulan chiat na kor chu a ha ni thu chu a soi chuaka adot soya wanga ngai dam dilin an pani chuan anom dun ta a